Tunah chuan ziak mite huang kan ngaithla ang a, ziak mite hi kan tan an tangkai zia ka sawi tawh thin kha. Vawiina kan thu ngaihthlak tur hi Pu Doctor Lallianchhunga ziah a ni a, Congress hmalam hun tih thupui hmanga a ziah a ni. Kumin Lok Sabha inthlanpuia bjp tlak hniamna leh Congress party hmasawnna hi India ram hmangaihtute tan hnehna ropui tak a ni a, Congress party hi sorkarna siam thei khawpin la chak rih lo mah ila, kum 2014 a MP 44 leh kum 2019 a MP 52 atangin kumin 2024 hian MP 99 kan nei tling thei ta hian bjp thlak tura opposition party lian ber kan nih zia a rawn pho chhuak chiang hle a ni. Bjp in a kuah khawm party te hi engtik hunah pawh bjp kaihhruai NDA sorkar atanga inpu chhuak thei reng an nih avangin Third Front hun a liam tawh bawk si a. Congress kaihhruai INDIA, India, lo chu heng party te tan hian tlan khawmna tur a awm chuang lo va, bjp kaihhruai NDA sorkar hi a ngheh tawk dawn loh avangin kum nga chhung hian Congress kaihhruai sorkar hi a piang lovang tih a sawi theih hek loh. A chhan chu tunlai India ram politics-a thil thleng theih Politics-ah hian thil thleng thei lo engmah a awm tak tak lo a ni. Narendra Modi-a'n Congress awm lohna India din a tum leh mnf President Pu Zoramthanga'n Congress chu Delhi-ah a phit a, a zo tawh tih a sawi fo thin te chu a hlawhchham tih a lang fiah zel a. Congress party chu India ramah hian a tho chhuak leh mek a ni tih a chiang ta hle a ni. India ram hmangaihtu mipui maktaduai tam tak te hian India ram hi democracy ram zahawm tak, Hindu lal ram aia sakhawtin zalenna ram, hnam tlem zawk te pawh thlamuang taka an awm theihna ram ni zel tura an duh avangin bjp hneh turin kan party, Congress party ah hian beiseina nung an nei tih a chiang hle a ni. India rama Congress party tho leh mek hian Kum 2028 Mizoram mla inthlanpui pawh a nghawng na hle tura ngaih a ni a. Nikum 2023 mla inthlanpui nena khaikhin chuan kumin Lok Sabha inthlanpuiah hian Congress party-in hmasawnna sawitham kan nei nual. Mla inthlanpui pathumna Inthlanpuia pathumna kan nihna bial atangin kumin Lok Sabha inthlanpui Congress party hian pahnihna hauhna bial pathum kan nei a, chungte chu Aizawl North 3, Aizawl South 2 leh Aizawl West 3 te an ni a. Khua leh veng engemaw zatah mnf aia vote hmuh thatna kan nei bawk. Mla inthlanah khan ram puma kan vote hmuh zawng zawng atanga chhutin Aizawl khawpui chhung bial 11 atanga vote kan hmuh chu 28 point bial pakua a ni a. Kumin Lok Sabha inthlanah hian ram puma kan vote hmuh zat atanga 33 point 60 chu Aizawl khawpui bial 11 chhung atanga kan hmuh a ni. Aizawl khawpuia Congress party hi a rukin a thang hle tihna a ni. Mizoramah hian tualto Regional Party tam tak an ral tawh a, Congress for Peace, Mizo National Union, MNU, Democratic Party, DP, Mizoram Janata Dal, MJD, mnf, N, ZNP te pawh thangthar te hmuh lai ngeiin an ral tawh a ni. National Party lian tak Congress party kan awm chhung chuan Mizoramah tualto party lian tak tak pahnih a awm thei lo. An indip ral zel a ni tih hun kal tawhah a chiang hle. Chutiang hun chu Mizoram hian kan tawng chho leh dawn a, Central-a Congress party lian zel nen hei hian kum 2028 mla inthlana chak turin Mizorama Congress party thawh lehna a her chhuahpui a beisei awm hle a ni. Khati zawng kha ziak mite huanga hun kan hman theih chu a ni e.